Awle tunah hian kan tomato huanah kan awm a kan tomato hi hei ah a chi tha kan ching ve a ni a off season ah duhthu a sam ve khawp mai a hei kan hmuh ang hian kung khatah hian ah. Kg khat chuang fe hi chu a rah ve dawn a ni hei kan hmuh ang hian hetah hian a rah hi biru a khutah te chuan hei hetah te hian tiang hian a rah ve a ni a tiang hian ahh hmun hrang hrangah kung sangkhat bawr vel chu kan nei ve a hei a rah hi la biru a. Thing hi tomato rah dan a ni a kar khatah tui hi vawi hnih vawi hnih kan pe a tiang chuanin helai hi bi a thi a ve a hei hi engvang nge kan hre chiah lo a lei tha ah ti ila hei kan hmuh ang khuan khu ahh. Vaivut a ni lo vut vut mei mei vai aw vut ang chi kha tiang chi kha an lo dah hnem deuh a ni a ka chhung ten an thi a ni a hei kan hmuh ang hian biru ve nasa a ni a rah hi lai taka hi chu ahh a tlai deuh a ni a. Tiang hian a zamna awlsam thei ang berin kan han siam a amaherawh chu la zawm leh tur a ni a thang duang chho viau dawn a ni hei hmuh ang hian kung sang khat chuang helai hmunah hian ah kan siam ve a an hmuh nawm chho ve tan mek a ni tihian thla. Thla thum thla thumna a hmang mek a tun thla tawpah te hi chuanin ah kan a rah hi kan seng ve thei tur a ngai ila kan ngai deuh a hei kan hmuh ang hian tiang hianin vawiin tui heng hi ka la pek lo a ni a tui hi an mamawh na a sang a khuah ro a kan ti anga khuah ro a tui an mamawh na sang hle a tui a kan pek hneh chuan a rah pawh hi a tha khawp a ni phai mizo hianin chi atanga kan necktie kan kamis ah kekawr umm. Kan kan ke kan mawza atanga aa kawr kilh thleng hian vai siam ringawt hi kan ring thin a amaherawh chu tunlaiah thangthar te an fing tawh a vaipa siam lo deuh vaipa chin lo deuh thil tam tak kan ramah kan into delh thei a ni tih hi kan hriat a ngai a ni hmuh pawh an nuam hle a hei. Aa tiang hian a hmunin kan han bei ve chawt a ni helai hi hmun khat a ni a helai hmunah hian kung aa zariat chuang kan ching a tin khi lamah khian a lang thei lo tlang mual let liamah khian kung aa zanga dawna chu kan tar chho bawk a ni umm tih zawng kha ni sela aa episode khatna atan chuan duh tawk dawn ang.